mual lung mi sang pasal tha than thua ma bung nga na ziak tu ro hlu pu yaren thlei zolbuk lampo an thu arum tlang kher mai le chutia ko mo bol a chin lu ata wanga an khua atanga hno chhuat to than ruma khosak zui dan chuan an thin avil na ngai boka an mu ma zong zuya da thamia turin thu an ti tlu tarup mai an thu vuak thluk dan te lal le upa te hne na thlen turin thang chua pa le valu pa hovin mual lung tlang wal te nen chuan lal in an pan ta tu man nula rimza yan rel theilowa zolbuk lam thu le lal in lam thu chuak chu an ngai chang thup ani bere lal in lama zolbuk thu chuak an thlen fel hnu chuan atuk lama than ruma te su hnu chui zuya an mu ma lo zong zui tur chuan thu an bil fel ta chumi hnu chuan ti phung leng te soin bung mun lal ruma chuan abula dar khu ma chu thut tirin apa lal thanga chanchin te chu zot zui pa zelin chung khat nai tak an ni zia thu te anin then dar tak dan te chu heti hian a soi zuya ipa pa ipu ni chu ngur thanga le min hring tu kapa ngur lian ate hi thla khat ni in kan pu ngur lian puya thla kal zel te an nia run lui an han kan hnu khan ipu te lam hian mar lam hoi zonga ram boa thlang tla zui tur le keni lam hi chim lam hoya inzar thatura in thenin unaw mani se chanram le bo tur lam in semin an kal rang ta keni hi hei in mi hriat le ron huang hian mual lunga tang po chuan kan in kulna hi chu ala chim chak zoma ani hi engtia hei chen in polova kan han om thei mai chu ni le heila tuna unaw kan in chem har theina turin kan than ruma hian kuwa alo hreu nge zong ani ngat hi kan hriat ruk anei nge zong ani la tuna zong in potlang takin kan in puiton theido nani reng ta khi zolbuk kai rual aya sham kan ni khan ipu in lungdai a thutlai dai to kha kan in mu to plani in lal thanga mutur le ram chuan pa mual lung ron chuan kaya tul zuk nia ti in tuna lal thanga mual lung muna aron thut ngot dan te chu an soi kai ta zela manlai chanchin lama an pakai zela lalle upa te chu in soilung leng chho zelin anzu pui in chop engkuk mai chu an bir deuh sek maya ama loka thu buai hla buai an chai hrepani ti hriat hau lo chuan an phul luta atuk jing lama hnubi zui an tru lawangin zolbuk laman pan ho le ta diaka an let le lama khuwa ron lut le ngei turin lalpa lal ruma chuan dar khu mate chu acha lom loma kir le ngei tura changin an liam santa jing khu alo wara bung hun pasal tharual chu an thang chua pa pasal tha zakhu man hovin mual lungwal te nen chuan than ruma le akoi te hnu an kalsan to chu chui le tin an pen na mun ni o malang chu an han chui chiang ta bung mun pana an su nu chia chuan kongru apo chho mai awangin mual lung lam tan chuan bung mun lam han rin hlel lo ngai na re nga om lo ti alang chiang viau mai ngun taka hnu te bia an buai vat lai chuan ko chua atanga chim lam fing thum vel zet tura chuan hnu ma an huta chu hnu chu than thua ma chuan a thei anga chui le tin nu an hlona bor vel chu atin zon chat maya nu hi na sataka phutin than ruma te po an fim khur hle ani ti a hriat thei ome an hnu pu chu zuin rin ai takin chu khoro lutuka chuan chui a har phian mai lo fing thum don an chui hnu chuan zan lama an riana ni ngei tur thing mun thing zung thlar le lung phek rem chang tak tak lo om chu po hlolin an su hnu te an han chiana zan masalam chu heta hian an riak ngei ti a chiang hle mai thang chua pa zakhu ma chuan
an nu hoi zong chu han bi wangin in chung dung vel tur chu an wak thuaka chuta chuan nu chui ti ol sam tur tak thil a muta hlau mai an mi mek te hian engemaw zon an nei ti an nu atang chuan arin zon thei tlat tlema leinem de ulaya chuan mi pani nu chu a khuar na bik riau maya tlema mun ro de ulaya po chuan an kalna chin a hriat hle tlatani pasal tha than ru male anaw te po khati tak maya soisak an ni nu khan an thei anga chakin an kholaman pan wanga ramri luyan thlen chuan than ru maril runa tlom chiang lutuk boxi chuan ngai tu na thalo tak anei tatlat mai bung mun hi ming chetakin alo chua san to a chua san chan lam hi thlur zui lo mayang bung mun khua le mual lung khua te in kara chuan hem thlaka in huat na chaw chua sak chu aril ruk ta ani anaw te chu bung mun lama chuan kalpuin daya khua hel kualin an nu chu athei ang chuan an thup ta hei wang he ni thua matelam po in bung mun khua an lu chot na chan khani ti chuan bung mun dai thlang maya riakin chumi hmuna chuan an ho tu pa pasal tha than ru ma chu akal chaw nen ataksa mun sang thua ma chem phek nu ma nen a han mu zal chu a khua chu sik na me nin a sik talova vai ruain arak deuh chu la anaw te chuan an thei angaram muldam doi te siamin an buai puizan khua maya atu khovar chu buai takin an nga khleng rama tuk chuan bola an buai lai tak chuan pasal tha than ruma om dan chu in thlak thutin apang sa huam chu adai seta chuti rualin ama en kolbertu mangku nga chuan an ho tu pa pangdai set le khong tial chu hrethiam thuain mishing an in chan don lo ni in a hreta chu vele a thian te chu pun ngalin a zon na tur puan kop an nei ang te chu an tron khoma an ho tu pa chu a chak thei ang berakal pui turin an siam ta pakhatin an bung ruale ei tur te akin pani chuan harsati mel fe hian an zon ta en laya triaural kai man nge tumril ru in an thei anga chak chuan an liam zui ta han in chok tur chuang om talo chu an tumle beisei ang reng in an kal chak thei talo a nu ma mu te chu soin thang chua diar khim wang main thluak fim mel zet le chuan tha mel fa ran mai pasal tha zakhu ma chuan an mi te nu ma a mu atanga arin dan chu a han soya thua mate darate ho po lo bu mat ngatin an ei tur pai angte eimol mol chung chuan nu chu an dom zui le ta nu chui harsa om talo chu tlang le mual te chu in bat liam zungin lo sul ho hun oma chuan triau lui po an nai ta kher mai ram tu khat lo liam a om to lovang ati tur hian atlang le mual in khoda na tang chuan arin zon thei maya chutia thom po dim lutuk lova an kal mop lai chuan an ma hruai tu ber than thua ma chu ading ta chat mai le a thian te chu thom dim tur a han hu hin an malam tlang dung chu amel ta wang maya pasal tha zakhu ma chuan han pan na in thua ma thlir na lam chu a han thlek wanga tlang dung chan ve vel an om na ep lam kortelian lutuk lo nar lama chuan mei khu an muta thua ma chuan chu thang chua pa chu za thiam takin engtin nge niang le tina han rona valupa than ru mate ho po lo na in an malam chu an thlir ta wang mai pasal tha zakhu ma chuan kan u mani ti rin ngai na le hrian ngai na an ta na om hau lovang chu wangin sotia muanga an om lai so vabi na in an che da na zira thal thla ngal tura in pe a thaw ma sin konge hey in tlangwal thua manen hian kan vabi ma sata nge solai kona son min lo ngai chang don nia ti in malam panin apen chuak ngala than ruma ber acha thak tak sia chuan akoi te chunga han in lek chiam chuan omzia nei heklo an thil highlight link her mai
pasal tha zakhu ma chuan valupa sai ru ma chu han melin engtin nge ni don le kan mi du berla a heti ta sia kan kirsan mai don em ni ti na han rona valupa sai ru ma po abang bo nge mai an mi man te chu han mel kualin hele kan mi du berla a heti ta mai sia tin inria buk sual na la bung hun ram wal chin la ni in engtin chuan kan ti don cheu ni mo a han tia an mi man te zinga pakhat chuan khonga in min ngai dam hram te ukhai ei kan mi zui berla mi hringa chang ta si lo khuwa po kan lut ngam mewa nge mo chule an ti wanga pasal tha zakhu malo in rolin tuna hian in lu hi la phiar mai la tun min dem havin karing lo chuti ruale ro chuan ram tha zuana thlang tla ho mek tong khat manga in beton thei thla tu thu mun ule naw in chem har na hian engma hlok na a thlen hau silo nang ni lampo kho chak rula triau ron lakan ma su ula hun bi herzel hian thlang talo theilo hian ala siam ngei don cheu chuti huna in mamo ton vektur tuna tul lo le mi pakhat vervek na wanga in mule ar hi thil tha zong animal love a han ti dapa an mi man tele valupa sai ru mate ho chuan dikti om fe hian lu an bu ngata chu zan chu lai huna chuan tlingtlang mai zai an rel ta a thei angin ei tur te an han buat sai le noa pasal tha than ru ma ruang po an ni tan hon ma har sa in an buk thanga le nem de ulai chu lai khuarin an zalta sa va in an hai mai theilo turin lungin an vom nan boka an ei tur siam angte ei le barin buk tuala mei puyan chep hlua arem dan ang chuan mut mun an rem ta hloma buena le har sanna dang tok lovin atuk vartriana kam tha in thale thudel kil thatak nein an mi man te po an chua zui ta boka bung hun kholam panin an herliam le ta mual lung lampo pasal tha dar nu na te ho rem ruat na anga kal zelin kang vara athei anga thlai chi te thlakin hun an mang chho ve zela an valu pa ho chin bi akal ta te an re tar yeu chuan an ngai te lam ati thalo tran ta vieu mai chin engma in shelo ta chu uluk taka an ram bole kho che vel te vengin raltri ang reng tak chuan hun an mang chho ve zela ni khat chanchin ngai chana thom ri wa engma om talo ani chuan an tlangwal te sul zuya an chin hrian ngei tumin an in puwa cha ru deuh reng boka lalle upa te po monga hol ang mai chuan an za deuh chang to mai ni tinin bengan sikar maya atul thuta cha chuak thei mai turin tlangwal ral veng lo ho po zol buk lama an in ring ru tham mai lalle pasal tha te chang an buai ani lo tu hriat pui ve si lo hian lian kimile than hnu ni po an mang a angru hle to maya melma te chin bi akala kir le mai tura an ngai laya chuan thum don engma hrelowa an han om ta mai chu an mut renga tui theilo lo kir le turan om lovang ti mol hlavin an bengan si sha reng maya an ina chuang kai tlangwal te ti rengin an lunga vil zo lo chanchin a chia tha hrelowa hun bi chiar liam chu harsa an tingang mai chu tiang kara chuan thua male lian kimite in kar thu hre hau si lo hian tlang thangala chuan lian kimi chu abir tlut maya atong ka chuak tin mai chu lian kimi tan chuan a hne om hlua ni ber mai nulatan lantir arem si lo chuan hun hi kalmuang tariau hian a hrele zuala valupa sai ru mate ho po tluang taka kalzar zarin khan hnai le hnuk hnai lam zo zelin thimhlim bak chelen hun vela bung mun an in sir thlengta khoya ma peng koi lovin lal ina an sin hril turin an lut diala chumizan suriakin atuk lama an kholam pana in sir chua zui mai an du thu te lal hna an thlena na trawa tre to si awangin cham tura han in chel reng thei ni bi khek lo le lal ru ma point hrethiam takin
a u nau pa chu ol len lai rem changa tlo ngei atum thu a cha nge a an lal tan chuan adar bu pakhat chu a hum hotir zui pokani mual lung le bung mun lal thla tu thu mun kho in then om si in shepo hau lova an om hi ngai thatu ten makin lo ti mai theya an khodin na hi in kalporem takani lem lova tin thangron tla zela chung khat po bolam neya in then an ni awangin mual lung lal masa lal thanga pa ten mual lung an kai don po hian chimphei zonga tlang dung in kho triau chak le thlang in dai dan na fel tak mai in kalporem lutuk lo muna khothar vasat ta an ni awang hian an chaklama om khuwa te hreturin khuwa wang ramri then fel tak a om si awangin luipui ka na ram hau arem treu lo awanga in po tamai lo hi an ni ve bokani leilunga lang tran de tia chuan mual lung tlangwal rual te po bung mun ko chua tukhum ma vaibel pakhuliam vutin an herliam ta a chak taka tlang le mual te in bat liam zungin sofa ka hun meu chuan ramrilui an hnai kuar mai ramrilui be bo ma ther hlo ilo vaya muan deuh tum an ni boka kangwar lama an rialu man chuan an du to khat viau mai ramrilui kanin an ram hau china chuan cho an fak ta a vaibel te zuwa an cholwang nu chuan mani du na mun lama sapel tur chuan an wak dar ta sanga thuama chuan a silai ber a thian pa du thanga a man tir sia mun nga pa in akiang nai vela chuan a thal nen chuan a tei chuak ve ta a salampo angai tuana alut lem lo nen atong pong vavel mai ani bere angai tuana ero hlataka an khuwa a hmangai te len na lama ngot chuan a omani hota anule a ute mai ni lovin upa fanu lian kimi a chuan angai tuana atop chat mai ngai tualo tuma be ai chuan atana vul tura par chuatir nge chu adu dan ani miau mai kumin zong lomatan som nge turani tia angai tu rau lai chuan achak loka chuan silai apuak toi tak mai angai tuana kalding lutuk nen apudeu dor nge a muam da po aliam om love dara chu sakhi po bahlat chung hian alam panin aron kalvok vok maya chai buai chang na anei thu ta wangin alo kal nge na turnia asiat nimbuk phena chuan alo biru than maya dara la chu an in nga na pan chuan aron kalvok vok maya abi ruk na apel fel chi ati chuan dara hnung janga chuan thuama chu abei chot maya dara la chu apai deuh dot ti lo chu akal chu abahla e lo kan thuam bonga te mai thin hi a ibiru zul po ka mu si chemole ti pain sakhi chu ngat loka rampalai lenga chuan an in chel le ta chat mai in bin tuma an in el ngang lai chuan an pia ruama tang chuan silai a han puak dop maya chulam chu an hoi rual thot maya revak lo nu a chuan sangal hlado han cham wang ri chu an reta a ao atang chuan du thanga aningat mai le rang fashan hian thuama chuan ai te puile thal la in sakhi chu akhai lopa lado cham na lam chu apan ta voka dara po chuan mu man velo hlau ni om hrim hian a zui voka lado cham na mun an va thlen chuan du thanga chuan angal changka chu aporim anam lo nan apolo hlep mola kan bu du azet chu avaro pui vele salunen khuwa kan lut ngai done ti ina dara an beng ang thoka sangal thau hun ni chia to lo ma se rin ai takin alamar tha bukshan an nei lem lo awangin chulai huna chuan athei angin sakhi le sangal chu an chan zuya valupa le chalkhu ma po ron thleng ngalin sa chu an phok zunga arem dan anga akle pobor chungin kangwar lam chu an pan zui ngal wanga ni apil ruai to ti a chuan ring thar chuang ka in
pasal thadar nu na ten ral venga anda te chuan an lo muthuaya ralan ni lo tian chian nu chuan an buk lampanin an kal ta ngala khua han ban nan a hlat tham dewa wangin ral veng ho buka chuan sa te chanin eyan rel zung zunga thun muan ar khuan hun oma chuan zanria an bar ta a buk tuala chuan an sa po an rep zui ngal boka an kalna chin te valu pa chuan han soizar zarin ral hlau om an hnai mel lo bok nen thin thi dia in mutzayan rel ta a khuan masa an khuang velang eti oma chuan than thua ma chu ar hlol maya amun huna chuan a thu chuak hlol mai asir chi amudar khu ma chu han ena alo mutui na samai sia anar ku kuk mai nen ti har hlau tak chuan a tho chuak thema an mei pui che lo thi deuh thuap to chu chom nungin amutui lai ti har tu amu mang chu angai tu atawang wang mai kham bak bahai cheng chezet maya hian lian kimi hi alo ta nga zukhai chua tumin ram hrui a han the thla a hrui the thlak chu alo ban thina aban phamai silo tlak le hlau lutuk han tre tuar chuan ati har zok khania a han ngai tu awang wanga aril ru chu aman mota et mai khua in chil thlen thuaya lian kimi mu hlan mol chu a ngak hlel maya lian kimi mu faldan ngot ngai tu chung chuan an chome thing te chu a chuang lum zunga so chuma siam pa boka chuti lai chuan du thanga chu ron tho chuakin e khai pasal tha iwa tho ma ther ve aron ti chuan angai tu na bing takatang chuan a har zok nge a alo nui put ringota reivak lo nuwa an thian te po ron tho chuakin dara ber kher chuan kan thuam bonga lungleng mu theilo chu awache jing ther vele voin lamte chu mani zaw lamte kan tlo photang chu mole mai nei zet chuan thuam anu isuk chung hian aron tia thuamala diau bi kheksu kei puiril tramin min room khume moti mai tur khopa bula muten min han room khum cher mai chuan muthil ngai na om heklo anti deu khera dar khu ma chuan thua ma chu apan le tangut ngut mai ani ho in kom khom hi enge mol leka han in bin le in el phat mai hian ching peka thua ma chu valu pa phena chuan alo biru zaka tuk thuan te barin leilunga lang de ti vela chuan kholam panin an in sir chuak ta voka tlangwal chak rual the tho an ni boka fe kong fai tha zo an ni bok nen an liam zung maya kot chuan kai meu chuan fe tur chuak masa te nen an in tok man hialani mani in lampan masalovin lal in lama an thang na chin te thlen turin an lut ngala ralveng tlangwal te ero an ho san ta kha ania pasal thadar nu na te po lalin a ko tir boka upa te nen an kim hnu chuan an thang na chin chu valu pa chuan kim takin a han soidap dapa bung mun lalina pek adar bu te a han mu chuan lal chu akhideu sang mai lal chuan in nubi dan te ka han ria in malak dana chuan om hle mai kan kara hem thak tum tu ber chutia aliam tak sia chuan ngaya nuam huai mai bung mun khuwa zong a ming chau ria kan ni nen ka unau pa thut khuwa ani ang ti rin ngai na reng ka shelo thangtla in an liam zui zel tura riak kalonga yasin lunghlui aleng vong hle mai olen rem chang masalam chuila han chuan chuange yanga yani chua ati zui wang mai pasal thadar nu na chuan chutiang te kan boruak ani ta ka chuan lalpa thin hunbi kan chiar thei to che kanga butu ahun chho mai don nen thloma kong lampo muangin kan zo thei don zuk nia le kan tlangwal te zara muang le thu in kan hmaba ka ti tur omte kan hlen thei don zuk nia thulom omani te kele kati ahan ti dapa faklua chuang si lo hian anaw te ho chu a choi moi thiam hle mai lalku ma chuan ani te take
Pasal tha, in zara muang lein kan omzel mai chu ani e. Nang ni ang kakhua le tuya in lo salian zet hi chu, katan soi moina avani te lul em, dam reng te u. Ahan ti hluaya, pasal tha chuan rang fashan hian, khai lalpa, min fak ar ek zawang e. Nang ang lalbel nuam, million le mite ber thlenga thin thi diai le, ngam sara kan loi theina khua ang hi, khoidanga om hian karing lo. Iro rel na nuaya zet zong, tute mai po hi kan lian lu mai ani hi. Ahan ti ve zeta. Sumini chuan lo lam na thoka chuak an tlem kher mai. A chuak chun te po thlam chak la khom le thlai chi thak zo lo. Thak chun zom te an ni bera. Lian kimi te po anu le a u nau te chu thlo makong zo po la an tel thunga. Ani ero zong in nga ka eirel turin an liam san ta khania. Than chuama te po an harim tong deuh nen. Sumini chuan eng ti zai rel lovin. An valu pa ho chuan silai mutur thir te la khomin. Thir deng pa hnena kalin. Ti suwa chungin silai mutur an buai puyani. Chuama chuan aril ru lua tuber mutura. A chuna an in han chuan kai mai chu adu rum hial mai. A thian te kianga po chuan an bia an ingot lo chuan angai tuana komin. A thlir ngai alo thlir le vung thina. Amumang bok chuan angai tuana alu le thin. Chutianga thuama om chu dar khu ma chuan hai hek lo. Tite thuam lung leng. Kan ini han chuang kai lok teang. Ka thir da that ka keng kim hau lo. Ti pa chuan thuama na ka ahan kheu hlok maya. Thuama po akang o mai. In tuai deuh nok chung chuan an in zui chuak ta a. An kal liam chawa valu pa chuan. Hemi te panhi hi tu tak chak zo kang mo. Koilo han chuak lekila. Hun rem changan mu hi chuan an in man le chot mai thina. Zanin lam chu in nuai tir dan dapila. Mu no man tlingat mai don sia. Ati zui vanga. Thir chut mu mol pa hian thir deng shat liana po chuan. Ani te take. Hemi te panhi hi han in el ngat ma se. Mit pong zora en tham an ninge yang. An fu ke a rol dunin an taksa a phier dun nen. Thir tham takan ninge yang le. Pian reng an thiam dun mai. Ahan ti ve ngia la. Du thanga chuan ngoi te kaparat. Han in beite takse. An he tu zok chu kei hian kabin ngatang. Alo ti chuan an nui hama. Dar khu mate chuak ta po chuan lal in an pan vanga. Lal in thlen ma dewa upato na te in lore thiep mai chu dara chuan athlek daka. Kongka chu thing fakin an do lem lo poka. Chuama po beron to chuang lo chuan lian kimite kai trena chuan an per kai thura. Sumhuna kai ngal chuan iter mai. Chuama po chuan lo thei lovin azui chhota a. Sumhuna thlen meu chuan in omem. Lo loi lu remem le. Ti in dara chu tleng rel nortol mai in ringin aloading fel ut to a. Ome lo lu to ti ri a riat chuan. Chuama chu alung phu ain ron tlup ngal mai. Lian kimi chuan kong khar ron nortolin. Ohoi. La kan lalfa pa te ni rengin. Lohoro u. Arem lai in mong lo hu to u. Ti in chutna alo pesok soka dara chuan. I chung te an ram kal zo em nile. In vare te diak ve. Ti in chut mun ahan rema. Nia. Hei, in nga ka min da ni himo. Kanu hovin thlai thlak pa in kang var lam an zuk bia. Kapa te in om vela rin tlak ni ngal lo chuan. Ti in alo chang vara. Dara chuan. Upato na chu alo ho mai don lo ti asia a. A chung te ni se. Nitlak ma chuan an ron thleng don lo ti a chiang bok nen. Alu tuai vutin chuam lung leng. O, chuam kohar. A, ngoite. Silai mutur thir kahan lam lok ta nge. Lo in kom te u. Ti in a thau vuta. Lian kimi mu lo lama chuan chuama chu leia han chu akum ngota. Ahan trong du dan chu chuama run tok atling meuk mai. Han ti vak ngai na helo ta chu. Akutum ahan lekum uaya.
dara chuan nu chuan lian kimi kianga chuan a in son thuaya thuble za tri tret hun anilo ti hria in kimi hanti sappa in athut nai sawa kimi hun in herdan te thut hian minvati buai si em mel mulovani William harsat zia hi engtia han soifia dan la kathiam lo kawangai si chem a han titol maya lian kimi po ain thunun man big lo thuama ni tamla liam lo ma se email ton lo kar ni hi avare cm tin thuama o ma chuna han beithlop maya thu in muna chang zo talo lungchim takalo ku avong vongin atak sapeng tin mai chu atran hian atang treu ni mai hian a ria ni hemi te om dan hidema han sel ngot thei po ni love fur pui voi som ni em po la tuar lo khokhat nula tlangwal chuan vor ni chunga tu zun main aphuar lo te hun bi herin anin kara mangai na tarlan na hun a her chu pui mi awani anin kara mangai na chor no me khi antan chuan thil thara zonga du om ber mai an ria dreng na bom lu akhatlat to tur ani sia thu dang reng soilova chen san thei rual lo ni om shima anin ku avong vong lai chuan dar khu machu tuala chuan aron khu khara thuama te chu rang fashana in chen phokin zanin chu in thei hai buk nuaya khuan kalonga kangche ti sapin dara lampan chuan achuak ta nuivur vurin dara chuan chun chuna akak puite hi ilo chu vung lo mo khomo kan bel chiang teng che ti in thuama chu an tuai vuta te ngot thin che hian pola sai ma ba kan ni hi mo ti anui var chungin pum lam chu an pan dun ta zana lo ni zan thiang takani signi wang lai tluk zetin khuwa thianga vandum pol thiang ku kara thadatir seki van mai leibara kol kila ain baliam nu chuan thal thlifim tho heu kara van lam rorel tu rcng pe ut mai nuaya chuan tlangwal lungleng then khatte chu zolbu panin anzai kal ronga ko thler lun laya te chuan naupang pon to tur ho chu an thian te awin an chiole lu boka naupang hlim thom kara ui chau han u rong rol nen mual lung kholai chu ti huna meu chuan alun map kher mai than thuama zan ria bar zo po man molem lo takhian zolbuk lampanin ain sir chuaka bobel boliama du thanga te thut mun apan lai chuan valupa sairu machu aron trong chuak lara zanin chu khoinge kan khotlang hian zolbuk kai thara buan tur kan nei lo reita kan tlangwal te po in ol reita suak vungale ram toya ma a han ding zo kan nei emo i han in fiam hlom te ang u lengirun kainan alahma em himo a han ti chuan midang po chuan an lo trom pui kher mai ain buan om deuh te chu thlang chuakin ram toya le suak vunga buan tur chu an zong don chu ani ngal der mai buan tuala chuan valupa sairu ma chu ading peu ala in buan tura an thlan chu ho khaile tunge bulhan tran don se ule ti in anmel kuala tlang thanga chu rang fashana handing chuakin hoideuwa chung hian than thuama chu aron kok chat mai dim hleksu abeng bula hanti sappa in dara chuan thuama chu anor chuak ta tlang thanga hian thuama te thian ho in le ramlama atluk lo te hi zolbuk buan tual nge yatlom achak na reita boka aphur sur kher mai anin buan hunung bera khan ram to ya po in aphoi thei bi khau lo khania chu wangin thuama te han bin vela an chunga len chu achak et mayani thuama chu apuan ven han sui nge mol pa chuan buan tuala chuan aron ding chuaka an han ding dun chu an hmunom kher mai tlang thanga chu ataksa alang lian deuh zo ke mo chu ti tur ani lain thuamala ate zok mel hau lo apian in khai thli zai zoi
dar phar hlai hlap mai le kong fek ra mai chu an lo chik ngai lem lo awangin an lo hra chiang hau lo valo ni amal pui in vua dik thar mai pialama alamuk don chau ti hriat tak mai hian afu ke chu a rol hrai mai thahruanga to kang ti rin thei tur hian ataksa chu chuang bang a om hlek lo an han in man chata chutia an han in man chia chuan tlanga chuan azuam angot ani don hau lo tia hrethiam ngala han phi deuh sokin valupa in tran thu apek chu angak ta a tlang thanga ril ruver therna chu alabo thak lo ti hria in thuama point di matum hlek lo valupa in khaile a han ti rual chuan an ringal phat mai in phoi vok tum chuan an han tang phan phana athiam tin reng tho a phoi le vor tuma abe ngil point thuama chu ache thiana cheta ei lo mai thang vunga pa thlam char ban ang mai chuan ading nget maya tlang thanga tharum han so vel chuan a phi phar zo tat lo ange hian a nget mu mai thuama chuan tlanga han che vel chu thiam tak hian alo dai khal zung mai sia athiam tina chua poin eng ruai ang theilo ke ve thung ti pa han obdeu satin thuama chuan a phi kang ta vo mai tlangwal ho chuan a chiange ti in an ho ta dura thoni na po tlang thanga chuan phoina hun anei ta ei lo makti zet chuan thuama chu amel tareng ringot maya a ha lutuk chu anara a tholeng lo om sep dorin aka mang chuan thopuya la hul maya thuama phoi tuma be zai reng arel zom theitalo chutia tlang thanga thopuila set zai reng rel theilo chu thuama chuan han choi kang deta kut beng ri na zuita han bin le han vor adu viu na tlang thanga tharui nei lo dan lutuk chu makati hial zoka thapui tho man lo chuan an zo chu ani tamaya tlangwal ho chu an han in buan kual naka atopa dar khu male thuama chu an ding changta tu zokin nge suak vunga buananga tunge ramtona ma dingang ti hreturin darale thuama chu an indom taran maile khoilo chua wani khuwa reng an in binin an in vorzing maya buan tuala chuan tunge ding changjok don ti chu valu pale zolbu kai ho chuan hriatan chak zek mai valu pain le ati rual chuan dara chu kun hniam zokin thuama phoi vok tum chuan an ding mar zot dona atum ang reng alo ni ta hau lo mai le din chara thuama phoi vok chu khoya ama zok chu ding char thei si lo thu niam thei chuang si lo hian thuama chuan asiam tamau mai tang turin om dan chuan azir si lo thu thei lo ding chuak thei si lo chuan akun trui maya ama dar khu ma le chu amak ti berani hial ome chuti tak maya chemu mal thei lo vasiam tu chu a thian pa adu huna avor mai thin than thua mangai kha anisi makavati te lul em thua ma chutle ma han in thladul davin dara po chuat dunga adu angin atang thei ta dewa malama ke chep suala han in paldeu salin dara chu na binta thlir tu ho maktilu tuk chu an edual mai ma se thua ma chu achak lo miu si tho ni na tran tura wal upa in a han ti le chuan dar khu maron tong chuak ta wal upa kan thuam luaya hi ke ni buan mi ani love kan buan sak ku su ka buan tur chu ama hi ni e ti in apuan vena soirema a thun na lam apan tamak mai thuama che dan vel te ngun takalo en tu suak vunga point thuama tharui man dan chu alo chi kher mai ani tan po buan ne rual ni in a hello ti chuan le zandanga an kho buan chak pani suak vunga le ram to ya te buan tur chuan than thuama le dar khu mata chu an ruat felta a hun an ngak lel tlang kher mai leng len ar an khuang ala dara te ho po in zui chuakin than nu ni te in lam an pan thliai ya
eng tia khatia che thei hlek lova min han siam thei mai chule thuamek dara chuan nui hau pa hian a han tia kawan nei mai mai ani kha dar beng cheng ka thiam angai thiam ve huna min labin nek don nia tia thuaman a chan let na chuan darangeng a chun tlat du thanga kheu zukin a khang lang che hian ti pain tual chara chuan an keuron tamai nui ham hamin than nu ni te in chu an panta a reipon thut ma in thuama chuan ngoi teu kapumanuam hleklo kawa in thier lok ta nge ti in pon lama pan ngal ruaya tu han biak lum lam man hleklo hian aliam zui puata dara tele in leng dang te po chuan thuama chak ziangot chu an soi zui lai laya an khobuan chak suwa ka meu poin anne an rin lo thu dara chuan a au puilar larmai khatia chuak ta kha thuama chuan lian kimite in lam apan wang wanga an kom kar bel zat chungin tuma mulo chuan an huan chunga chuan alu tazal zala huan lai ta thei haira bor truai maile abuk hlim nuam zet mailam chu apanta a lian kimi chu alokal tak tak ngu tange mo chule tia angai tu rau lai chuan asir maya tang chuan dim fe a om na ron pan thom chu a hria chulaman hoi chia chu alam panami pakhat ron kal thim mak chu awa muwa ruang ama tang chuan tu ani a hailo chiang kher mai abula lo thlen rual chuan thuama chuan alo kuwa chota I local du tak tak po kalau ringam lo wasin anti sa chutia min rin lo ta chuan kalet lenga ti nia trong rin hlau tak chuan kimi chuan a han ti deuh maka alet le tak tak mayang ti hlau fe hian akuta chuan manin a om si chuan apom bei thopa I local lowang ti ka hlau zia hi ti in abeng bula chuan a phun deuh sara chun zom le zel tur